thlawh hma kan neih buhban hmun kan siam chu hei vawinia chuan a seng kan seng ve tawh ta a kan seng ve tawh a ni vawinia kan thawk chhuak te kha khan lo ti lang ve lawk ang a helaiah hianin kan chil a ah tihian saras a ni ta a kan chil a ni buh kohhrana kan siam a kha vawiin 16 October 2025 hian kan seng ve tawh a ni khawilai kan seng tu te an nei a an se kal ve lawk ang a khawilai khuanin seng mek a ni khawtlai khu a ni khawtlai khu an seng mek a hei hi buhban hmun a nei a tuna saw laia kan hmuh ho saw a la seng loh te a ni ta a tih hian an seng anga ahh hun chu nuam deuhin ih hun kan hmang dawn a ni hei hi kohhrana project kan neih kan tih thin a video hmasa lama kan lo tih lan thin kha a ni a a thlawh lai te pawh vawiinah chuan hei seng hun kan thleng ta a a lawmawm hle mai thawk chhuak te kan tha a ni tih hi hei a chiang hle mai ehh. Chuanin tihianin kan seng a helai hianin serpawlin kan zar a tah hian an lo bun a chuan a piahah sawn kan chil bawk a ni kan chil a ih kan lo dah zel thin a ni helai hi chilna hmun ah thlam hi kan sa lem lo a ah thlam sak kha hrehawm a buaithlak an tia chutiang vel chu a ni hei nia a lawmawm khawp mai a vai dawt sawi vek. Hei silai thar silai thar a nei maw thelei pahnih leh sava pakhat chu ka kap tawh e tih tiang vel chu kan ni hmun a ni vawiin chu kan ti leh nasa ang chu hei lai hi ti hianin kan chil kan chil zel a buhban ih tha deuh mai kohhranin kan nei dawn a ni hei helai hi kan buhban kha a tha em tha lo em kan va finfiah ang aw. Hei lo hnim ve deuh reuh a hnim thuah chuan hei mahse ah a lo tha a ni hi hei ti vel chu kan ni a ni buh ban vek a ni tuna kan hmuh lai zawng zawng saw Lairam Isua Krista Baptist Kohhran Sabual tlang Tualchhung Kohhran te ina project kan neih kha a ni a vawiin a seng hun kan thleng a hei kan a thlawh lai chuan kan beidawng em em mai a a hun takah kan tho hman si lo kha nia marawh chu hei a hun takah chuti hianin a rawn rah a a rawn kan thar teuh dawn a ni hei buhban hmun a zau a nia chuan saw lai pawh saw a la awm a ni chuanin eh chu mai bakah tuna kan chilna hmun thlang lamah pawh khanin buhban hmun tho kha a la awm ta a tiang vel chuanin kan nei zau tha a ni. Hetlai kan upa ania helai kan sap tawng thiam a ni bawk a helai hi a ni bawk a ni. Vawiin kan chawhmeh tur ar na Rajkumar aw khaih a zei hle mai hei kan chawhmeh tur a ni hei hi fanghma nen kan siam dawn a ni hei kan chawhmeh tur a ni aw helai servala a ni bawk a helai hi kan chawhmeh bel tur chu lo nia tui kan chhuang phawt a hei umm a sa tawh e tingval chuanin awle kalak bel la hmu lo te tan hei hi kan chawhmeh tur chu a ni tingval chuan hei chu kan ru rah dawn hle mai. Helai hi an chil ve bawk a a chhak lang tih ni eirawng kan bawl a ni helai hi a thlangah khuanin an chil pah bawk a ni chu hei buhban a ni tin za vel chu kan thar theih kan ring a Pathian thu thu ni sela umm kan sen zawh chuanin za vel chu kan thar theih kan ring a ni za vel kan thar chuanin kan zuar anga chuan kohhran ina hmasawnna tur leh tul leh mamawh apiang atana khan kan hmang dawn a ni. Tiang vel chu vawiin leh hei hei kan puah la chiah tak mai rawh tikhan aww chiah leh ta. Tihianin in chhum anga. Chhum anga. Chiah pawh ngai lo. Tihianin kan ei nghal mai ang. Tikhan kan ei nghal mai dawn a ni chu kha tikhan. Keini ho chu maw undercover kan nia. Kan puang a. A vawt lui nia, a zing lutuk vangin. Hei or chu ange or or or. Saraj, what are you going to do? Oh, Sarloma already went. Yeah. I don't know. Zu zu fawng an tlak leh ta zu fawng chawng nan mai. Au ka hmel te kha lo ti lang. Ka zu in leh dawn. Aw. Zu missionary zu in da. Pero pero kai pa. A thiang vek. Hmangaihna leh indona chuan thiang vek. Le, dikru kan kawm lawk a. Enge vawiinah hian bu engzat nge kan thar thei i rin? Tin engzat nge he kan lo ah hian kan hmuh theih i rin le? Tin sawmnga kan thar ang. Tin sawmnga. Dik ru rin dan chuan tin sawmnga nia Pu Suni nang teh. Sawmruk vel. Sawmruk vel. Thara nang teh. Sawmsarih. Pu Dusa nang teh. Tin sawm. Tin sawm. Pu Lawm nang teh. Ngawi rawh. Tin sawmnga chu kan thar ang. Tin sawmnga pahnih nia tin sawmruk tin sawmsarih. Kei ve thung hi tin sawmriat. Kan thar ka ring a, tunge ring dik ber? Tin sawmnga chu nin lak lo mai ang. Paih mai ang. Hei ti hianin. Sazu in a seh vek a. Aw, bial khawmpui kan kal avangin buh te a seng hun takah kan seng hman lo va. Tichuan hei tun kum phei chu Sazu a chhuak nasa a then mi lo seh sak ve a, kan beisei ang kan thar kan ring chiah lo a, amaherawh chu tunah khanin tuna kan hmuh danin tin sawmnga atanga sawmriat inkar thar turah kan inngai a, chu chu engzat chiah nge kan thar dawn nakinah kan la en dawn a ni tiang kan seng tan mek a tihian buh te. Kan chil hlawm a tihian helaiah chawp chila buh kan chil dan a ni a, a hmun pawh kan siam rem hman lo va amaherawh chu tihianin a remchan angin kan chil mek a ni a, hei hi chawi hma a dar sarih atanga tun thleng hianin heti mizat hi kan chil a, hei hi tin 20 vel chu a awm tawh a rinawm a. Tin engzat nge awm tawh ang? Hei secretary secretary pawh buh phal te kengin ti hianin lo kal ta a ni. Lo buh ten ngui zo tawh sia sengtu in daih si lo a awm hle hle thei tawh lo. Ti hian an lo la khawm zel a. A thenin an at a, a thenin an la khawm a, hei hi ni rawngbawlna chu. Het lamah an la seng mek a, nakinah kan lo lang chhunzawm leh ang. Hawle tunah hian buhphal te la khawm turin ka kal leh mek a. Helai hi seng tawhna hmun a ni a, tichuan saw lamah sawn a seng pawl an awm a, keini a la khawm tu te kan ni a, a Pathian thu khawp mai a, hianin buh seng pawl an awm a, tian lo seng a keini kan la khawm zel a, em khat tawh te hi hian tichuanin chil pawl an awm bawk a tihian vawiin chu hun kan hmang chho zel a ni hei master ma be thang daih bei a bei a aw. Le ti hianin saw sawtah an la khawm zel a le ka la khawm awm anga ti hianin hei pawh em lian tawkin a umm ti hianin la khawm zel a hei seng tur kan la ngah a hei ha. chau tawh a nih hi ni a sa lo ni a sa rih lo hlauh a Pathian zarah duh angin kan rin leh kan beisei angin kan chau lo deuh seng pawl te hi an thawk rim em em a ni. Ka lo la tawh dawn em? Pu Mali khat tawh em? Hetah kan treasure sap hnenah kal leh phawt ang aw tikhian i hei he Dawk leh phut ang. Le hei chhun chu fak kan neih zawh hnuin at hun kan tan leh ta a kan seng tan leh ta a tichuan helai hi kan rawn chil leh tawh bawk a tichuanin hei faisa hi tlai hi an lo chil tawh sa a ni hei tam tawh khawp mai a hei hi thing sawmnga vel chu awm tawh tur kan ngai a seng tur hi. An la nei nual a, Pathian zarah sawmruk sawmsarih vel ah chuan kan thar kan beisei a ni. Eng vel chu nisa lamah phei lawk ila hei chulai saw a nasa in ve mek bawk a ni. Helai atang hianin helai atang hian an seng tan a an seng tan leh a chuan saw saw lai sawn an seng mek a ni a va nuam em aw vawiinah kawr hlo te kan thawk chhuak leh thei a tiang hun tur hi kan thlir a kan nghak a ni ber mai a Pathianin hun tha leh hun duhawm min pek te hi. Thil lawmawm a ni. Helai hi a chhekkhawmtu thiar tu a ni ve a, Chervala. Chuanin helai hi tlem te kan la nei a, chuan khulam khu kan la nei ve bawk a. Chutiang chuanin chhun chawfa kan neih zawh atang hianin kan tan leh chiah bawk a ni. Chuanin saw lai saw a chilna hmun kan siam saw a ni a, thenin chutah sawn chil nghal zel bawk a. Tihian helai hianin kan at a. A chhek khawmtu hei la khawmtu a ni a ni chutiang chuan aw la a bai bai an ti a nih chu saw a tiang vel chu a ni. Hei ti hianin kan buh phal kengin kan kal leh phawt mai ang aw. Hei kan zo tep tawh a a zawh lam kan hnaih tawh a ih hei tui an in dawn a nih hi sangai chuan bawr anga zo a ni mai a hei aw enge enge kan dinhmun. Eh, kan zo dawn hnai khuh tawh hei. Kan zo dawn hnai e. Awm khawp mai. Engzat nge kan thar thei rin? Tin sawmriat vel chu kan thar thei. Tin sawmriat vel chu kan thar thei an ring a nih chu. Hei, zo dawn a, zo dawn e. Pathian khawngaihna zarah kum tir atanga kan lo huh phur lawk em em. Kan lo seng zo thei ngem. Chutah, aw bye bye, lo bye bye hlauh a ni. Chutah a seng hun hi kan thleng thei ngem tih te. Aw tih te kha kan ngaihtuahna chu marawh chu hei Pathianin damna te hriselna tha te min pe a bul kan tan thir phat atanga Pathianin min hruai a a seng hun kan thleng a tichuan hei vawinia eh dam takin hlim tlang takin a sen zawh pawh hna kan thawk zo thei a ni chutiang rual chuan e chulam saw a chil lam te an nei a chil tu te lam an nei a. Tiang vel chu an ni hei a va nuam em aw tichuan kohhran hi kan hausa dawn kan hausa phah tihna a ni mai a ah hmm le le saw lamah kan phei chin ang aw eng nge an dinhmun ah eng nge an dinhmun la. Hei chil tute lam an nia eng nge kan dim hmun aw. Hei hi tin za chu tling lo ang a tin sawmriat emaw sawmsarih sawmruk ang kar vel chu a nih kan ring a ni. Ti hian buh hi kan chil a hei a awlsam khawp mai a tih vela kan siam hi thlam kan sa lo a ihh serpawlin chungah tikhan a an chil a hnuah te hian chil tha leh thin a ni. Helai hi kan kohhran Enge kan zo leh ta sing lam hi chu kan zo a helaia chil lam chil te te lam zawk a hi tlem te a ni ang a hei ruah sur dawn hnai a mahsela a hun takah kan zo dawn a ni vel chu a ni helai kan Saros Kumar hei kan zo dawn a ni le kan zo dawn e hei kan chil ang a kan zo a ni mai. A va lawm awm tak e aw. Enge sir comment ve te duh te nei em? Aw comment chu ka awm rung a nia maw? Aw ai sap tawng comment thei sap tawng sap tawng comment thei youtube an en dawn. Today we have a community work this is the last community work for this year. Reaping paddy and threshing the paddy. Now I think that we have gathered all 80, 50 tins of stick rice, stick paddy. So we are grateful to God for His blessing. By this way, we have to get some good work for our church to submit the assembly target. This is our main target. So we are very friendship and each other. We are very hopeful each other by means of the God's blessing, His grace. Thank you. Oh, thank you. Hola. Hei ti chuanin ka han ti nawk nawk anga helai tuna an lo sulai an tih bak saw kan tih zawh chuanin kan tawngtai anga kum sanghnih 25 Lairam Isua Krista Baptist Kohhran ina project kan neih bul kan tan tir ata tun dinhmun kan thleng a, kan zawh lam chu a ni mai a ni. 2025 Pathian kum tha hum tha min pein a bul kan tan atangin vawiin kan thleng a ni a, Pathian malsawmna kan chang a ni. Kohhran ho te kan tangrual tha a, chutiang vel chu kan dinhmun a ni. Hei vawiin nia a lo berah 60. 70 vel chu kan thar kan ring a 50 vel te chutiang vel chu kan ni a ih heng te hi a zawrh lamah te pawh tan kan lang a chutiang chuanin project na kum lamah te pawh Pathian min hruai anga project pawh kan nei leh kan ring a ni chutiang vel chu a ni a lawmawm hle mai thirtu zawng zawng te ah kan kohhran hi insawm vel leh 15 missionary te ho tiamin kan ni a. Chuan chuan tawngtaina pawh hianin lo tawngtai pui ula ih theih tawp a he kan lai district ah hian lai ram kohhran hian a lo pun a kan lo chak deuh deuh va kan thawhlawm cheng sawm hian assembly ah lut se ah a ram leilung fate bawk hian hmang tangkai leh se tih kha kan duh dan thin a ni a chuvang chuanin tawngtaina pawh min lo tawngtai pui thin ula he lai ram Isua Krista Baptist kohhran hian. Sabual tlang tualchhung kohhran te hian tun aia hma kan sawn a, project hei e lian te pawh kan nei zawl zel theihna turin mi tawngtai puina kan ngen tak miau miau a ni. Hei a hmun vel hi kan lo thlir kual ve lawk ang a, hei vawiin kan seng zawng hi hetlaia he sawlai thin awmna bul atang sawn a ni a, chuanin hei vawiina kan at zawng hi a ni a. Saw leh pawh saw ni phei vek a amaherawh chu vanduai thlak takin sazu in min seh sak a ah chutiang vel chu amaherawh chu ah awm ang ang kha kan seng a chutiang chuanin hei helam te saw lam te pawh nia chutiang chuan hei vawinia ah tluang takin kan zo thei a ni a la thlir tu zawng zawng te in zavaiin mangtha leh vek ule.